Kan hriat theuh angin nizan lamah khan Portugal leh Diao Kengo te an inkhel a, hetah hian Ronaldo vang hian entu pawh an tam viauin a rinawm a. Mahse beisei ang em emin Cristiano Ronaldo hi a che tha ta lem lo va, hemi chungchang hi kan han highlight thuak thuak ang a. Ronaldo hian World Cup hi vawi rawk zet a khel ta a, Messi nen chauh hetiang record hi an siam thei ni. Mahse he match a vawi rawk khelhna hmasa berah hian goal a khung ta tlat lo mai a. Chu mai ni lova Major Tournament World Cup leh Euro ah a zawnin match sawm lai goal khung lovin a awm ta a, hei hi fans te leh media te sawi zui ber pakhat a ni lo thei lo a ni. Tin, a hma lawkin, a hma zan lawkin Messi chuan hat-trick siamin boruak a siam nasa em em mai a, khawvelah chuan Messi leh Ronaldo te hi khaikhin reng an ni a, chuvangin a hnu lawkah Ronaldo an khel ve la dawn chiah a. Engtiang takin lo chiang maw tih laiin khatiang a a awm tak siah chuan DR Congo fans te hian field chhungah a awm lai hian tih thinrim emaw han tih pakhat nan Messi hming lamin an au khum a. Hei hi social media a darh nasa viau mai a, amaherawh chu social media darh a topic pawimawh lai chu hetianga tih pakhat nana Messi hming an au khum chiam chiam lai hian Ronaldo erawh chuan A ngai pawimawh lem lo va, zawhawm takin a hmachhawn a, match zawh hnu pawh hian a fans te hnenah te inhawng takin amah chu nui sangin polite takin a awm chhunzawm ta a, chu chuan sawi zui te pawh a hlawh zui viau mai. Engpawhnise a performance hi chutiangin a langsar lutuk lem lo va. Portugal hrim hrim hi chuan ball hi an chang nasa hle a, mahse Ronaldo hian minute sawmkaw chhung hian shot vawi hnih chauh a nei a, ball vawi 25 vel bak a dek lo bawk a ni. Tin, target ah vawi khat mah a pet lut lo bawk a. Engpawh nise Portugal hi Group K ah an awm a, an match leh tur hi June ni 23 ah Uzbekistan nen an inkhel dawn a, hetah hian Ronaldo hian boruak thar rawn siamin Engtin emaw tak a rawn chi dawn em tih chu a hun a rawn hnai telh telh anga mipui ten kan beisei leh thup dawn a ni. Hringnun khawvelah hian he thu post hi ka hmu a, viewers an duh luat ah hian eng enge mawi a enge mawi lo tih hi tunlai hmeichhia Facebook monetize ho hian an hre lo. Viewers an ngah a, sum an hlawh chhuah theihna tur a neih phawt chuan pawisak engmah an nei tawh lo chu a nih ber hi mawle a rawn tia. Hemi thlalak hian a rawn post bawk a ni, a story ni awm tak hi. A ni tak tak dawn em mawni le ka tia ka va zawng ta zawng chin ang aw helai hian kan zawng chin ange a ni tak tak dawn em mawni aw an edit mai mai ni lo maw tih kha ka ngaihtuahna ah chuan a lo awm a tichuan ka han zawng chin a hei aw e amah ni awm tak chu a rawn lang ta a caption ah pawh dah tha ve ang a rawn ti amah hian kan lut ang tichuan nichin deuh khan ka lo check tawh a nih leh ni lo kha helai hian a story hi kan en chin ang tunah chuan mi kha ni tak tak em view story eu. A ni tak tak tlat mai. Kan kal leh ang. Eu, a ni leh tak tak tlat mai. A mak hle mai. A mak hle mai. Amaherawh chu chik zawkin kan han en ta zel a, tah chuanin hei a thlalak vel kan han en chian hian Mizo nu chu ang lo riau mai a, Mizo puan a bih vel te khi chu AI hmangin duh tawkin a siam danglam thei a. Tichuanin helaiah hian amah ang chiah hi kan hmu ta a ni. He nu hi hei Darlene Andreen tih nge mah ni hi. Followers pawh hi chu za nuai khat sing li sang riat lai a nei tawh a, tah hian a thlalak kan han en ve a, aw helai hian thlalak inang chian lo nei ta a ni, hemi leh hemi hi thlalak inang chiah kha lo ni ta a ni chu. Chuvang chuan Siami khawl hring tih hi a lan danah chuan heta thlalak leh heta thlalak hi inang ve leh chiah bawk a, tikhan Siami khawl hring tih hi tuemaw in fake account a siam ta tih a na ni chu. Chuanin nichina story ang te kha chu hei heng te pawh hi a ni vek tho kha mi tak kha chu awm lo mai thei a, khalai tak kha awm em kha tak pawh kha lo awm nghe nghe mai thei a ni khawi emaw tak hian maw. Chuan nichina story mi ang ang tak erawh kha chu khawi emaw emaw tak a lak thin a nia tun tum a ka rawn tak lan zawk ah chuan ah helaia hring nun khawvel a rawn post tu khanin ih Mizo Mizo profile kha rawn post ta sia he nu hi maw hei hi Siami khawl hring tih hi amah erawh chu hei fake account zawk a lo nih hmel a heng heng zawng zawng te hi fake account a nih hmel a he nu zawk hi an in dik tak zawk chu a ni a kha kha mi tam takin kan lo hriat lo va Mizo aaa Mizo ho hi kan lo tih loh nan a rawn tarlang zawk a ni. Hetiang a tih a hlu hlu lo tawh hei engmah thiam lo inchhung chet engmah thiam lo maw. A tawk chiah a ve lutuk chu. Ka nu hianin a Papui chu a tangkai lo em mai chhuar bal a chhuar bal a. Khami ka rawn tar lanna chhan chu hmangaihna hi chuan thil hi a tuam mawi mang e tih ka ngaihtuahna a awm a ni. Tunah khanin an pa in engmah thiam lo buaithlak tak tak a ni tih chungchang khan sawi a, nui bawk bawk chungin a sawi a. An inkarah hmangaihna nasa tak mai a la awm a, chuvang chuan nui bawk bawk chungin an sawi a. Hmangaihna chu awm tawh lo chuan chuan kha kha thinrim tun a sawi tur thil tho a ni. Timai tiang engmah thiam bawk si lo te inhauhna tawngkam tho a ni kha tiang kha chu. Amaherawhchu chu hmangaihna lo tel hian kha inhauhna tawngkam kha nui chungin kan sawi thei ta thung ta. Inhauhna tawngkam ni lovin Aw tawngkam hlimawm tak a lo chang ta a ni. Chuvang chuanin kan inkarah hianin pawisa ngah hi lo ngai hran pah lo va, kan inkarah hianin hei inropui tak tak te tiang te hi lo ngai lem lo a, hmangaihna awm chuanin mite inhauh bawk bawkna te pawh hi hlim nan a lo chang thin a, hlimna a lo chang thin a, hmangaihna awm chiah hi lo tangkai ni hian tih hi ka ngaihtuahna a rawn awm a, chuvang chuan ka rawn tarlang ve mai mai a ni e. Lungleiah hian khawl hmanga motor silna hei awm ve ta reng mai a, kan huang khian a phuh deuh chur chur mai a. Hei khawilai hmun nge kan tih chuan AOC Chamari lam atanga kan tlan khan ding lama pen chhoh khan bazar te pawh a lo awm a, tichuan helaiah hian Leitlang Express Car Wash tih a lo awm a ni. Leitlang picture nei tupa Pu Mapuia tia kan hriat mai film siam thin kha khami ta kha a ni a, hei khawl thar a rawn hung a tihianin Kan han test a nih hi. A lawmawm khawp mai. Chung atang khian a phuh sung sung a, a sir atang ten a phuh a, tin a hnuai atang te pawn a phuh bawk a. Hei sap ram anga aw khi a phuan te pawn a phuh a nih khi maw? A phuan ten a phuh a, a tle chiin a phuh leh bawk a. Sap ram anga vui khu chauh bal chu ni chuan chuan mihring tih pawh ngai lo. Amaherawh chu sap ram ang a ni ve lo a, a berah hi kai nasa thei em mai a, chuvang chuan a zualpui kha chu mihring chuan tih chu ngai tho a ni. Mizoram angah chuan ka motor balh dan te hi a chiang bik a. Tikhian a hnuai lampang pawh mihring in tih ngai lovin khawl in a kap a, ropui khawp mai a tiang khi a hmuhnawm dangdai ve hrim hrim a. A sil man te hi to viau tur an lo ngai ange. Four wheeler kan sil thin ret pangai ai chuanin a la to dawn lova, an han kal chho anga nakin zelah enge ret chu ka hre lo nangin tun atan hrih chuanin a ret an hman thin pangai ang kha ni dawn tho a ni. Tikhian a phuh nasa khawp mai a, a nuam sawng sawng khawp mai a ngaihthat thlak khawp mai. Lo sil tir ve ru AOC kan a hmun kha kan hriat ring lung lei tan chuan maw hmun biru lutuk a ni lem lo va tichuan tikhianin a chung kua leh sirah te khian a chhem ro tun a awm ve leh a chhem na tawk hian a chhem hum hum mai a a chhem ro a keini khi ah khawl thar an han test zuai kan nia lawmawm khawp mai a kan han test thei khi chuvang chuan chip chhir taka han sil tir duak duak kha rem lem lo va tin ruah khi sur dawn a kan sil dawn khian hmanhmawh thlak deuh hlek a tikhian a chhem ro leh vek a nih chu. Sawi tawng khan athlete chi te pawn a kap leh thei bawk a, chutiang vel chu a ni a, hetiang hi Lungleiah phei chuan khawl hmang han sir tir tir em hi chu awm lo mai thei, a la awmin ka hre chiah lo. Engpawh ni se enge a that bik viau na kan tih chuan hun a duh rei lo ni. Motor sila hun rei tak tak paih kha a awm ta lo va, khemi hmanga kan han sir kha chuan a lo awlsam bawk a, mihring an a tih chin kha chu tlem em em mai a, chuvang chuan rei lo te chhungin Leitlang Express car wash ah hian motor lo sil fai ve zung zung ang che.